kan lui kal na no pang thla in ho turin min ti ziak tu rin felapu serkon kan thenom nu pitluang I chuan kima engtik nge lui kalin tum tiamin zo chuan hei tun mai a hian ka thian pa nen kan lo in soma enge kan kal thei kherangem ka shelo tia ka chan chuan pitluangi pukhu man puidu tak chuan han kalula thil engemaw cha chu ka van du ve tia beisei nei takamin han chan chuan enge ni soila ti theite omte chuan kan lo tinga ni mai lom tia ka chan chuan pitluangi chuan ngavok thau ei achak thu chu an soi zui ngala kima anuam lo viau nangin karmasa de tang to khan luilam sai karop em maya so ipukhu mala so ram lui kal hi atimi vak bok si lo nen du le tlema zong angte chu kalo le then sak ve bokang chenga tia min shil su su lai chuan kanuin pitluangi thu soi chu alo she phak peka boya ipi thu khangai la ipukhu mala engma du angin ati theito si lova itlom ngai sha mangai ni chu tia alo tui ni chuan pe vak lo chungin ole kalau tum don nia ka thian pa paron theng phei tre pang tia kanin biak lai vel mek chuan thian pa zo po in akbor tak chung hian aron thleng hlol mai thian pa zo chuan ilo la in siam na nge em zel cha hian tia min ron biak chuan ka in pe vek to ka ngak zok che ni hi tia kalau chan chuan kanu chuan zawa in panin em ni kalin tuma tia thian pa zawa aron zo chuan ni maye nge ni ta ti in kanu chu achanga kanu chuan engdang ni love kha kan then om pitluang I soi sia em tia lo zo le chuan zawa chuan sia ngatinge tina chang le a kanu bok chuan kha ngavoka ei chak zia le tlema zong in lo man tel sak thei chuan aron tia zawa po chuan ole kan man chuan kan lo ngei tu don nia tina chang liam vele ringota tlai lam dar nga u nau mel hei hun vela kan khuwa tanga nai ber dam diai lui chu kan pan dun ta nak naka pon kan han chuak thui po kan kal ma chuan thian pa zo pek chuan ipit luang ila so tina chek lak laka enge tia kalo biak chuan eng ni love upat ngai tu ala son apum ruwa lianin anal mai sia tiamin chan chuan mela isoi ka ring renga tin kan nui le tlor tlora khua athim ta ka chuan emergency lai chu kan han chi enga kan kal dun le tamop mopa tuibur muam da zen zon kan kal nu chuan kan kal tumna dam diai lui peng chu kan thleng thlatha lol mai zawa chuan awan re em awangai that thak lo ve tiamin ren en hu pa in keila chuan doya in nu bula ham thati du chuan ngai tur dik lo engma ron nei reng su ti in kan changa chu tiang pon ni lo thian pa engti ziang emo kathawa hian min man deuh tlat lo chu ka hlau ka ti lo ma se anuam lo ka ti deuh mai ania tiamin han chan chuan em kan ti bik lo tura anga yang hei kan thleng to han thu cho lukila kanin buat se ngal don nia ti in mai zial chu kan zu khulai laya thian pa zawa chuan ar cho khai keng ta mem tiamin zo chuan ni zana ka hon hau kha ka keng mai nang ikeng ta mem tia ka zo le chuan pa ngai vereng atia kan ti mol mola eng mote kan soidu a hnu in zandariat vela chuan luinar lama tang chuan kan han chi atran ta zela chak ai le kai kuang akha tokin kan man tha zeu zewa thian pa zewa po ahlim le war to khop mai sangar vai hlo an zuk to hi chuan angai hi atha em zela boruak po anom dan tur ang thlapin ala nuam zele kan ar cho ken chu kan han chi zawa reilo te chu kan han thu chole deuh hleka kan ngai chang ani ber mai zialte kan zuk zo nu reilo te alui nar lama tang chuan kan han en dun chu kan phur viau mai sanga lo chuak la alianin athau phian zela thian pa zo phei chu akuk lo chau zel kan thian dun chuan kan nui khile vur zela chutia lim taka kan sanghamante kan hanin en saklai vel mek chuan lui nar lama tang chuan tui diary kan han sia chu zawa chuan minron man beta chu ngai thate eng thom nge tiamin zo chuan engma ni lawang thiana thlamuang tak khan en la kan ho har don lawania tia ka chan chuan thian pa zo po engma soi zui lovin luimong lam chu kan pan thazel pa boka ngavok po akhat moi tokin kan char thazela kan ti mol lai chuan tui che nga zuang thari burang chu kan hrele ta thian pa zo chuan chu thiana isiem
tia min ron en hu hian min zo ta thian pa zo mit meng kan en chu a hlau ti ka ria hlau lo la hei kan du tok che pe thiana han ti le ram la kan rei don lo tin ka thian pa zo chu ka bemol mola chaklam khoi lai tang ti hriat lo watang chuan min ron vom le ta zawa chuan hei in molem ni in fiam na chi ni lo hi min ron vom to su ti in a han awa ke po chuan ni e ron vom to su ti in changa bok chu kan boi pui le nga la rin ai taka kan hlo ka wang chuan thian pa zo po tle min ka du am pui deuh hleka thom chu are le wang wanga are le ma ma to zo ka ni thian pa zo chuan kha na chin min ron vom tu le min ron zui tu kha enge niang o tiamin zo chuan vin deuh hlarin ka shebik nang khat yang lam ringot khangai tu te su ti in ka changa kan thut ha chol lai chuan kan bul nai mu thei si lo atang chuan thom a om thin bok nen thian pa zawa ka hril chuan a hlau don si kan local ta kher kher chu o tia kain ngei tu lungpuam lai chuan kan hnung lo ka tang hian mei chenau pang o ni si patling o tel deuh bok si ngai thak shom khopa cher chuai chuan kha nang ni kha ho to ro u tia aron soi chuan thian pa zawa chu atlan thaurang khop mai chuta kan hnung lama tang bok chuan lung thil hian min la ron vom zui bok nen kan local ta kher kher chu ti chung zel chuan kan tlan du na engtik lai nge khodai kan thlen kan shelo shim shim kan ha lu tuk chu thian pa zo po atlu top maya thian pa ha chol thei kan ni lo tia ka biak chuan e ka tlan thei do lo ka ha lu tuk ka tui hal bok si tin a thutla to mai bok si ya she tak chung chuan kan thut pui le ri a zawa chuan khatiang ti hriat loka local malek turania he dam diai lui hi ana zonga tlo po lui chi po ni lawani hi tia min biak mol mol lai chuan ni e kha me cheno pangkha eng tia kha lui om nge ni ang le tia zawa ka chan chuan ka shenang thom aron nei le nge soi to lo mai te voi khat ma ka kal le to khering ka ring lo tia min chan chuan ke tak hi khatiang kan tong don ti shela chu kal chu soi lo alui ming ngot po ka soi lo khopang tin kan tong dun mol mola khodai kan thlen ta ka chuan thamuang lo tak chung chuan ma ni in lam chu kan pan dun ta nak taka in kan thlen chuan kan nu le pitluang te nu pa po chu an lo lameng hloma pukhu ma chuan boya in ron ho thleng thei mo ka lo ngei tu ave angrang khop mai chewa tia min lo boi pui pa chuan min be mol mola ka ha lu tu ka wang chuan pukhu ma min biak na po engma ka chang thei lo pukhu ma chuan boya dam diai lui so vai khat ma kal to suang chu so lui awang son tun thlengin na ka nei pha ania tin a ken na lam chu min muwa a to pa chuan ka in sum thei lova pukhu ma chu kan thil ton dan zong zong chu ka hril veka ma se mei cheno pang thla thom ero kha chu ka soi ri du ta lova pukhu ma chuan kan hril vek lo lowang cheu so dam diai lui so tun ma in chung kwa pakhat in ti hlim turin an riaka an fanu no pang ber chu cha sualin solai ram vela son thom hi an shia an shele thina in kal turti ka hriat khan ron hril thoi che katuma ma se in local chuak man to sia tiamin hril chuan ole tun china kalpo katum hran to lo tia ka chan chuan an nu pa chuan min ho san zui ta a kanu chuan chu thom nel omzan lo in hredawem ni a tiamin zo po chuan ka soi pe to lova nakina zaveila zo donia tia ka chan chuan ka in bual san ta dei zo ka kha thil thom kan hria ta kan mu atang khan luiram kalvel chu kasim ta makani